Jupiter le Saturn a diamond sur. Planetary scientist te chuan methane, carbon le lightning, Saturn atmosphere in polnuk mai te chuan Jupiter le Saturn planet atmosphere a diamond tam tak an siama. Chung diamond te chu centimeter khatiat vel an niloma. Masa diamond in siam laia carbon om tam le tam lova. Diamond len zong a in ngat le thung. Zirchian atanga chut tan chuan Saturn a hian kumtin diamond ton sang khat ai tamma a in siam zi a thina ni. Flindrich California Specialty Engineering mona Delitsky ale University of Wisconsin Madison Kevin Baines atepo in thil thayani hantia. Saturn atmosphere chu atlang puin hydrogen le methane in asiama. Masa thli pui a che chuan kol phe le trekin methane om te chu an ti rauta. Hydrogen hlang chawma carbon om te chu an kang ta boka. Chu sut ti ani. Sut chu noilama an tla anin hlom khoma graphite an lo changa. Planet pon lang lam ain chunglama pressure po ana fe zoka. Ti chuan nek na wang chuan graphite chu alo muk deuh dewa. Diamond a lo changta ni. Ti chuan Saturn planet a diamond a sur ti in an soita mai thin ani. Scientist te chuan chu tiang che chuan Jupiter planet a po diamond sur thin in an ring bok ani. Hengai dana in hial na scientist te jing om hi American Astronomical Society annual meeting in Division for Planetary Science, Denver, Colorado nga na an soi hawani. Chiang taka hriat kil nilem lo ma se planetary scientist te chuan thil ni ngei thei ni nan nga ya. Professor Raymond Gianlo su chu tiang chui tu team member zinga mi ni a. Ani hi Uranus planet Neptune planeta diamond su thin nia ring tu masa khani bok. University of California, Santa Cruz Dr. Nadine Tillman chuan Saturn planet hi hydrogen le helium tamna niya. Carbon in atmosphere diamond siam theile theilo dan zir chiang tur chuan zirna sat alangai dewang atini. Athir dan chuan lining chuan methane molecules Saturn le Jupiter upper atmosphere omte asua. Ti chuan carbon atoms ati chuak ta a. Chung atom te chu anin bel khoma ama ai lian zoka in formin carbon suit in siam ta a. Suit particle te chu zoi muangin gas layer cha tak le liquid hydrogen omna sutlang thlain planet ground level a atla thata ni. Atlak thlak lai chuan pressure na tak le temperature sang takin alo nuaya. Tin su chu alo muk tawaka graphite a changa. Chu minu degree Celsius sang riat laia temperature sang athen thlak ma si in pressure na tlutu ka wangin diamond a chang le phota ti chuan atla thazela temperature degree sang riat laia sa thlen thlak chuan diamond chu atui le a. Ti chuan diamond chu ruangin asur tawak mai thin ani. Blood moon ti tongkam hi Christian pastor John Hagia thuji ka tanga lar chuak ta ni. Tete chu thla ok lem soi na tho ania. Ma se particular lunar eclipse om lovin total lunar eclipse om zone char soi na ni. Chu thlaruk dana om thin ani. Total lunar eclipse thlen lai hian khovel him thla chuan thla a hlia chi khan thla chu rong sen deuh angin alang ta thin ani. Lunar eclipse lai hian khovel him thla in thla a hlia na lai a zone takpo a in thlak zela thim lovin a sen ta thin ani. Total lunar eclipse lai hian khovel chu ni le thla in ka ra oma. Chu wangin khovel him thla chuan thla a hlia ta a. Khovel hian tuam tu boruak atmosphere nei lo ta sela chu thlapum pui chuan a hlia thim vek don ti na ni. Ti chuan thla po chu thimanga a mu thei lowang. Khovel tuam tu hi mel som nga laia sang a hanin phara. Total lunar eclipse thlen lai hian thla chu khovel hlim thla zona taka oma. Ma se thlasir zai roin ni eng adong phadewa. Chu wangin zungbun ang dawin a eng bial tapap thin ani. Chumi eng bial pap chin chu khovel tuam tu boruak in zar phar sang tak ni zungin a chun tlang zone khani. Ni engin kan khovel a chun tlang angin light spectrum a violet omna zona chuan eng rong hringa in filter ta ni. Chuti lai chuan spectrum a mun sen deuh te chu an lo lang thei ta a. Heng rong eng sen deuh te hian kan khovel atmosphere an chun chi khan
khovel panglam hoin anron koi thata a khovel pang le lama an chua chin anron kual lut le ta thina hetia voi ni ron kual lut hian eng sen ti chuakin total lunar eclipse la hian thla an chunta a ti chuan thla chu alo lang sen eng ta phut mai ni